Ka channel min lo thlir sak thin tute zawng zawng duhsakna chibai tha ber kan buk leh vek a cheu. Tun tum chu Mizoram State Animal Saza chanchin hi kan sawi ve hrim hrim teh ang. Tun hnaiah hian Aizawl khawpui leh a chhe velah hian saza an rawn pung nasa khawp mai a, hmun hrang hrangah kan hmu a, a lawmawm bawk a, tiang hian awm reng thei se duhthusam a ni a. Tichuan, saza hi ka buaipui ang reng khawp mai a tunlai chu. Mi thenkhat hian kan state animal meuh ni si, a chanchin hi kan hre chiang tawk lo hle mai a, chinchang chiang zawk deuh a han tarlan te tha lo maw tia thurawn min pe te an awm ve thin avangin tun tumah hian thlalak ka lo neih sa ve ang ang ka lo lak ve tawh te leh a video te pawh ka lo lak ve tawh sa te hmang chungin thlir ho chungin saza chanchin chu inngaithla in insawi mai mai teh ang thil pawimawh tak pawh niin ka hre bawk a ni. Tin, kan state animal a nih avang hrim hrim pawh hian tlema a chinchang kan hriat chian deuh chu a tha hrim hrim awm e. Zir chiangtuten saza chungchang an zir an zir chiannaah hian tun hma chuanin sanghnih panga hma lam kha chuan chiruk awm angin an sawi thin a, chungte chu Japanese Sero te, Taiwan, Sumatran, Chinese, Himalayan leh Red Sero tuna Kan state animal ni mek ta hi Capricornis rubidus a ni a, tichuanin saza chi hrang hrang paruk kha awm thin anga ngaih a ni a. Tichuan an han zir chiang zel a, tichuan tunah chuan hlawm li in an then fel ta deuh a. Japanese Japanese, Taiwan leh Red Serow te hi a chi hrang anga ngaih a la ni a, tichuan Sumatran leh Chinese leh Himalayan te kha mainland Sero tiin an hlawm fel deuh ta a, tichuan hlawm li anga ngaih lo ni ta a ni. Tichuan khami mainland Sero kan tih Sumatran, Chinese leh Himalayan te kha a dum an ni a, hetia dum hlurh phei chu an ni chuang lo va, khang ho kha a dum an pawl a. Heng saza dum chi pawh hi Mizoramah hian neihna chance kan nei tho a ni. Amaherawh chu kan nei ngei em tih erawh chu finfiahna duhthusam ang kan nei lo va. Tichuan tuna kan han sawi tur kan saza bika hi a sen uk te pawh i ti thei ang, a buang a uk lampang deuh kha an ni ta a. Tin a sen ber nghe nghe a, chuvang chuan a hmingah pawh Red Siro tih kha a pu ni pawhin a lang a ni. Tichuan saza te hi Kg sawmnga atanga za vel a puitling hi ni anga ngaih an ni a. Amaherawh chu za han tling em em hi chu kan rama kan hmuh chinah hi chuan a awm lo mai thei. Kg za meuh quintal khat hi chu a lian bawk a. Amaherawh chu sawmnga, sawmruk, sawmsarih tih vel te chu an ni ve fur a ni. Tichuan kum hnih kum thum velah hian an pian atanga an rawn seilen chhoh zelah khanin puitling anga ngaih an ni a, no nei thei, chi thlah thei kan tih chin a kha an ni anga ngaih a ni a. Tum khatah hian no pakhat an nei thin a, thlariat vel bawra hi no an pai anga ngaih a ni a. Tichuan an dam rei zawk hi kum sawm atanga 15 vel anga ngaih a ni a, sahuanah te hetianga enkawlna hmun anga an awm erawh chuan kum 15 aia rei te pawh an dam thei tho bawk a ni. Tichuan saza te hi a mala khawsa chi an ni a, chi an inthlah lai eng season kan tih lai ni loah kha chuan a ni a. Tichuanin an awmna ram bial chin territory kan tih thin a kha an ek chheng hmang te an kawng tum hmang tein khatiang khanin an khan te pawh aniang chu fel tak siamin chutiang chuanin ah an awm thin a, khami chhunga saza dang an lo kal chuan an thik thu pawh a chhe viau thin a ni an ti a ni. Zing leh tlai hi Chaw an zawn hun deuh a ni a, chhun lamah chuan a tlangpuiin an chawl hahdam deuh thin a ni e, an ti a. Chhun lama rawn chhuak hlawl hlawl te pawh hmuh tur erawh chu a awm ve tho bawk a, an zia tlangpui deuh nianga khaikhawmna angah ngai ta ilangin a tha awm e. Tichuan a nu leh a pa hian ki an nei ve ve a, Hei hi an in hmelma laka an invenna a ni a, tin chu bakah an hmang thiam em em bawk a ni an ti a ni. Mizo thawnthu ah khan Mau Ruangi ah khanin ka pu Saza a nau ka awi e, a i e u awi e tih te kha a rawn lang ve a, a nuhrawnin tui sova a leihlum hnu khanin thi angin a awm a, tichuanin Saza te hianin a lo chhar a, tichuan Saza nau te kha a awi thin a ni tih te pawh kha a awm ve a, kan thawnthu, Mizo thawnthu mawitu chanchin duhawm tak pawh kha a awm ve in Mizo thawnthu ah hian hmun sang tak pawh a lo chang ve hrim hrim a, state animal nih pawh hi a inhmeh viau a tih theih a awm e. Tichuan, IUCN, International Union for Conservation of Nature, kan tih hian threatened species mang hlauhawm a ding te hi chi thum angin a then a, chung zingah chuan vulnerable kan tih kha a ni a. A chi thumah rau rau chuan tlem chuan a dinhmun a la ziaawm deuh tihna a ni a, amaherawhchu humhalh ngai bik dinhmun a ding mek chu a ni tih kha kan hriat reng a tha awm e. Tichuan, India ramah chuan The Wildlife Protection Act kan tih hian nungcha humhalhna dan kan neih hian ramsa te hi schedule hrang hrangah a then a, chungah chuan saza hi schedule one animal a ni a, a chunga dan bawhchhiatna a awm chuan kum thum atanga kum sarih thleng lungin tan leh cheng sing hnih sang nga atanga cheng nuaih khat thleng pawh chawi theih a ni a, a kawp a hrem theih a ni bawk a, chu chu a chunga dan bawhchhiatna a awm chuan hremna lek kawh dan a ni tih kha kan hriat ve hrim hrim te pawh a tha awm e. Humhalh ngai tak a ni a, kan state animal a nih avang hrim hrim pawh hian kan humhalh tur pawh a ni a. Tin hetianga Mizoramah an lo pung mek hi a lawmawm tak zet zet a, humhalhtu kan nih theuh pawh a pawimawh tak zet zet a ni. Le khang te kha kan state animal chungchanga ka han tarlan duh te chu a ni a, ka channel min lo thlir sak thin tu ten phal apiang te chuan subscribe te, like, share, comment te min lo tih sak turin kan han sawm ve leh chauh a, video dang tha tak tak rawn tih chhuah zel pawh kan han tum ang a, tin ngaithlatu lam atangin chumi chu han ti rawh han tih te pawh request te a awm a nih chuan khang ang chi te pawh kha a thei ang angin tih zel kan tum bawk dawn nia le in zavaiin duhsakna chibai tha ber kan buk a che u.